Ro phum ruk an chekeng tel chu bung nga na ziak tu puya mar kan sanghal sare po tlaiwa thaka rep tanana na chu kol a en meu chuan a rep thato viau mai kol te alo eng ta boka ho turin kan the angangin kan in siam fil chuk chuka tuk thuan ei ma chuan kan in ti fel ta vek bok tuk thuan ei kham chuan meite zu khomuangin kan han thule ma saren rona chuta ho tur chuan buk po kan kalsan tang hala ni atua te po chu kan ri tlane ma wangin kan kal chak hlei thei meu lawa achangin kan chol vele zau thin bok chu tianga kan phak tok anga kan kal zel nu khotim ma hret chuan akong zau chin chu kan thleng ve ta rama kongpa ngai chin kan thlen chuan kan han chol le ri a khuwa pon min thim hnan ve ta mai bok khuwa thim hnu chuan kan si det eng ringin kan kal zela zanlai arik to don hnaya chuan khuwa po kan lut ve ta ani kan sare phon theu te chu a hmun atanga in sem le chuan ngai lo tura kan then dar vek sa ne wangin kan vai chuan mani in lam theu kan pan thang hal bok in ka thlen chuan ka chung te po an lo mutui viau to mai ka chung te chu ka go hara chuta kanu chuan kongka min ron honin ka pa po a kai tho ve tang hala ka sare phon te chu ka pa te pon tam an ti hle mai ke po khumuang to lovin ka in bual hal sok soka ama zan lama kan lo tlai war to wangin ka chawin ka mut po chuak tak jet to a ka in bual so nu chuan ka sare phon te po chu boipui ve lovin ka mut tang hal ani hun le thla liama keni christian te hun pui christmas po kan hnai da viau mai sente nen po boruak thatak hnuaya thiang lim takin kan in kop chho ve a hlim po kan hlim ve le ti turani ko hran chet vel na po in thurwalin kan in kop rot ati thei ome christmas limom tak lo om tur le sente nen po boruak limom tak dei mai la ril rukhinng bai takin kom lo thei lo achan po kapu hi a bok sop tel tel ba ka chau lam apan zel ni ber a alan ta ka wangin lo makim thei lo ani mai christmas po tluang takin kan hmang liama kumthar thlen ma ka ra chuan thingam tak mewin kapu chu a chau to ani ber mai keipo pon chuak lovin kapu bula kom deuh rota thian te pon min ron men pui khat tok reng bok kumthar aron her chuaka alom na ruai te po tluang taka the hovin ko hran chet vel na eng kim tluang takin akala ke ero a zong zonga ka tel ve thei talo kum thar lom na te kan man zo fel nu a zan li na chuan kapu chu chaw zual thutin a thok aron ha zuala reipo kan in boi pui ma chuan kapu ka kho har nem tu le thu thatin reng min hrila engkim min zirtir tu chuan min boral san ta ani kapu boral hi ka tur hle a ka chung te dang zong ai po in ka tur ti la kan soi sual om love kapu khan engkim milo hril thin le aya u te bula om dan tur le ram chhuah chung chang te thlenga soi lova hlei a nei lo thin kha ani a chung a thil min hril te po ka thin lunga ka vong reng thin bok kapu in min boral san atanga in leng te an rem hnu chuan keipo lo lam le thian te in vela te ka chuak ve le ta zeu zawa ka thian te po kapu boral a khwar in ria kha thin mai phal lovin min la ria puya ka thian te hian engkima che tanga e piangin min khal zela thing e tui choi le vok chu chum thlengin min ti sak zela ka thian te fel zia chu ka chung te pon ha hi pin an soi fo thin sen te te na po kan leng khat tok ve reng bok wa san lak te lo hun le don treng mai kum athara lo atana ram the tur hi khuwa atang pon ala hran lawa kapa phei chuan kan chet to kum te alo ni bok nen han wa zau wak po tul in a hrelowa ama kum lama kan bu tharate ala thanem bok nen lo number te kum dang ang boka potin rin ai takin kan number po ama veu mai lo number te kan han po fel nu chuan mani lo nei tur te nin anei tum te po an yam le sap sap to hloma kapa po ram en tur chuan chuak ve in kumin atana ram the raw rawa a hnai po la omin trin hni mun vel wa atum tho te soya rem chang ma sabera lo wa tran thei turin ru po kan siam ta ani kapu boral atang khan na traw ala tre che lo nen in leng neu neu kan la nei renga zan khat ka thian te pathum lo leng te chuan ni khat na na chu in thurwala lo wa ta min pui an tum thu te chu min hrila alomom rol rol in za thlak lama te kal lek lek zong ma ni
han nial deuh mai la kan chiat to chung changa an ti ve thei tawk nia an ngai thu te a soi ta ka chuan han pom lo thei lo ani na chen a om lo thei ta lo chuta ka pa nen chuan aram pom chin chiang taka kan en tun hu chuan thian za howa ni khatwa tur chuan ro man na kan siam ta ani kan thian te pathum nen kan lo wa tura kan ti ni alo thlen chuan kan lo wa na tur lam panin kan liam ta a ka pa ne na kan ram en pa a kan lo wa tur mong lam kan lo choi chu to wangin wa po sot veu to rinoma kan thian howa me khop jan tur kanu sarep min kan sak chu ka pai tel bok kan lo wa tur mun kan thlen chuan mejuk chol pa in kan chem te chu riam tokin kan han tat ma sa jeta chuta ka pa ne na kan lo wa to china zel chuangin kan wa tran thang hal bok thalai thazarwal pali in thei to pa tanga in tlar chunga kan han wa chu engma tang zo reng anom lo ati the hia lo me ari khian ari war mai ani mau kara thinglo om le zau thin ti mai lo chu han chai vak tur om hek lo kan tho chin chu a fai duak zela thei to pa tanga kan wa ngar nu chuan chu fak te alo hun tareng mai chu fak alo hun ti ka riat chuan chu fak phot chu karot ta a kan wa bang hun zo lai deuh le thel deuh la ya chuan kan chu fun te chu thetin cho chu kan fak zui ta ani cho kan han ei kham chuan mejuk te siamin kan han chu khomwanga kan chem te po kan tat pa boka chuta kan thian pa fam ki ma chuan puya inisiami hi kum engzat nge ni to a nui deuh chung chuan aron ti a ke chuan ka chiang chi alo nangin kum somli an hai ve to ang karing kan ure pa te hi anin nei ma awang hian ka piang ma deuh ani ma na min hre chiang vak lo chuan kani hi ka u emo an ti ve chok thin reng ania athu hrimin enge kani kumza chu min zo de tlata kan ti a fam kima min chan le ma chuan thian pajira chuan fam kim zak ve deuh te ilo mutai le ngot to ni mo izu tuitling in shat lu tukhian imit te hi adi pel he zo to ani hi aron ti a kan vai chuan kan nui bok noma chuta fam kima chuan ke chu usiami hi puyani ani wangin chelo ka ti sin min du ve phei sela chuan min thei sa hi ani mai aron ti fiam thu le ngal zata sang te po ron tong chuakin fam kholo takhi chu o engtika nge I har chua don ni izubil hi bansan te iat pha tak ngial don aron ti ve bok chuta ke chuan khaya chutianga handem wangai hleinem fam kim nang po chu taka ilo mel tai de chuan thate te hian lo omla min lo be tha em mai bok la tran ka lo lak pui don chenia ma se junam chung chuan anim nai chi mi alawang o izubil kan in ve tum te point kan hi hriat hi ka hlau thei beralom zu hi angai thei lo te mai nia ti in thian pa fam ki ma thlawang chu kan hau saka fiam thu ma ni se fam ki ma thu soya wang chuan ke ni thian ho po kan hlim tlang dar kher mai kan in pe fel le nu chuan kan wa ma bak chu kan wa tran le thang hal boka adika dik chuan kan wa sot ka ti kher mai chutia tang taka kan wa lai chuan fam ki ma chu amau sa thluk pakhat chuan alu a wa thoin alet tol maya ani chu rang taka thu chuak le in ner nang chung chuan mau vuak na alu chu atoi vutvuta keini chu fam ki malama chuan tlan khomin thil om zia te kan zot thuaya fam ki ma chuan mau in alu avuak thoi tu te chu asoya chuta kan thian jinga upa berzira chuan kha ani mai dona sin enge thil omang lo lutuk I soi ni puyani siami ingai tu awangin ilo wa po irruwa alun meu lo tia chiang renga lom aron ti chuak hlol maya chuta engdang ti thei lo chuan kan nuina sa kher mai fam ki mala thinrim deuh ro si thinrim ngam chia si lo chuan zira chu rum tok in aron mela chuta zira vek chuan kha mo ka soi kha adik ti chiang renga lom phat po a phat ngam mi lo kha aron la ti ta deuh dewa chuta zet zong ama fam ki ma po anatwar ber e ti lo chuan anui vena sa kher mai reivak lo fam ki malu hai deuh re ma chu kan han chol le ren rona chuta ani po aji om nu chuan lo kan wa bak chu kan chun zom le ta ani reing yal kan wa le nu chuan lamma deuh ma se in thlarun nat dewa wangin du tok mai chu kan rota ma se jira chuan hei ni ala sang lom le kan hona tur la ala than hleinem kan in pui ni khan na hi chu am deuh takin I thokangu ipa ne na in panhi ani khatha zo thei tur talin da kan tum don nia ati tak tlata chuan au pa ber alo ni bok nen
kan hial du tabik lem lawa chuta kan wa chun zom le nu lo lu lama son tlung pawng lo om na thlenga kan da rual nu chuan ni po a hniam sawt ta viau mai kol a sen phut to ti vela chuan kan lo wa po du tokin kan ho ve ta ani in kan thlen chuan ho tar mai lova kan in lama thingpui in phot ka rota kan pali chuan kanina kan lu tho ta kapa chuan thlen le thlen lo chuan chanchin min lo zo ta ke chuan kan lo pom chin lulama son tlung pawng thlenga kan wa thlen thu le kan pa fa ni khata kan zo thei karin to thu chu ka soya kapa po chuan wat zau min ti in ka thian te ne na chuan lom thu a soi mol mola kani chuan ka thingpui in tur min thit sak lai chuan zira chuan usiam famki ma thingpui no tur kha khat deuh hlekin lo thlit sak ro nui put put pa chuan aron ti a kan nui ta dar dara chuta kani le kapa te chuan hrethiam ve hek lo le angai na hrial lo mel tak chuan min en hloma thingpui kan in zo hnu chuan kan thian te pon min ho san ta ani kan lo wa ma bak chu ni khata kapa nen zo thei mai tur to ania wangin han rial re ri ai chuan atu ka zo tura liam le mai kan rel ru ka chu wang chuan zan po leng lovin ina om mai ka rel ruk ta deu zan tir malama chuan zira chu aron leng lut hlol mai ke chuan zira ka mu ve le lo cheu au thuain kan room lama kan in koma zira hne na chuan atuk lama kapa nen kan lo wa ma bak va zo fel ngal lo lo kan tum thu te chu ka lo hring hal zung zung bok zira hne na alo len chan te ka zo chian chuan thian pa zira chuan thian pa ke ni po kan va san lak te tluang taka zo thei tura nga yela kan zo ve le kan thian nu te om na mai te kholama mi kha i hria nga mani kan vatlo thum khan in kut sui zai te rel ve to turin thulung na kan siam dun ve roi kha ani a va san lak zo rwal deuh tho a palai tir te kan ril rung nen chu mi hril tur cha local kan i ber mai chap char hun online kan chu lo chuan na traw a tret le thuai don si a chu tiang chuan ro man na kan siam ve roi chu ani hi nang hi kan thian ro rawa po kamang an po in nga na tlak bera ka ngai je wangin min din pui po ka phun hal che a min hnial lo hram po ka be se ania ti in aron len chan te chu a soi ta ani chu tia jiran anu pui nei tum chung chang min hril ta ka chuan ke chuan khai o zira avan lom om ve o nupui mu te chu thil tha mu an lo ti ma thlon lovin kalom pui lu tuk che ania pathian zara thuang takin in nei han be sei photila ba ka in nupui nei chung changa min be sei na po hlen nge ka tumang chuan tunge palai tir i tum dewa ti in ka zo le thuaya zira chuan chumi zo na po chu ka lo kal chan ani pakhat bokalom palai atani pa po hi kan be sei tel boka har san na dang anei te ni ngol lo chuan ti in athil ruam han dan te chu min hril tlang ta ani chu tiang a ka pa palai atana be sei tel thu ka hriat chuan ka room atang chuan ka pa chu ka ko ve hal thuaya ka pa lo lu nu chuan zira nu pui nei chung chang le palaya a be sei thu te chu tlang takin ka hril zung zunga chu ta ka pa chuan e alo ni mo zira avan lom om don vele khonge thil tha mu ti taka kan chi bai te ang che an ti a chu ta zira chuan paka palai atan min tlom ngai sak thei chuan kalom via wang nang le kan thenom pa puwunga nen son kan be sei chewa ani puwunga po ti ti pui to in alo rem chang hla uboka ti in kapa chu a hril le ta bok kapa chuan eng po ni se chu tia kan biak tur chung te po i han hmel hriat ta sa sa a eng ang chung kwa nge ti le an chung ko zia te kalma a soi ho phot te anga yang chu palai tura i be sei vunga te ne na soi ho na hun po rem lo ruat la kan soi ho hun tur te min hriat tir mayula kalo ngai chang ang cheu kan han hoi hai lo tura ngai la ngai thatak khan lo om phat mai la a thaberang ati ta ka chuan zira po alom hle a chanchin in hriat tir le tura in cha in zira pon min trin san ve thang hal bok atu ka chuan ka pa nen lo kan wa ma bak zo tur le thing then khat ki mai har sa deuh te hrei puya ki ngal tum chuan kan kal tang hal ani kan wa ma bak la om le thing ding ngai mo zual te lo om te kan ki zo hnu chuan tlai thim ma dewa kan zo ve le ta a kho thim rual deuh tho chuan in kan thleng ve ta hram ani
zirat te chung pon an wa san lak te an zo fel ta boka kapa te le zira chung ten an palai na tur chan chin te soin rei rial lova palai kal tur chuan rem ruat na te an siam tang hal ani ruam manangin kapa te palai tur chuan an kal tange ya an palai na chung te point engkim lo rem ti in thulom om tak an ron hon ba ka in kut sui ni tur te thlengin an ron ruat fel hal bok thian pazira nupui nei ma chuan ke ni thian ho po ti tur trul te ting hal zung zungin kan in pe fel thokat ta in kut sui ni tur nga chu kan ti thei om chun chu ani to mai bok chap char online chu a chap hal ma nge ya in nei an do wangin ani tur po nili orin min dang ta keipo anin nei ni a thian pa din pui tur kan e wangin ka in buat sai ve ngal char char bok zirate in nei ni tur alo thlen chuan ko san dan thiang hlim biakin hong nge chuan tluang takin anin nei fel thei ta a ziran nu pui po mei che fel tak ani ti alang reng mai a mel po mel van tang tak ani boka in nei hun sera po biakin leng lo khopin mi telom puina ziran adong ati lo theilo keini thian pathum pon thin lung takin kan lom pui tak zet zet ani wa chap po aro thokat ta ka wangin ram the nei ho te pon an hal ran ta kan lo po du thu samin akang tha a hlo po a har ka ring lem lo mang kho tur po om mang lo ti ila kan soi zual om love lo hal ani nu thlai chi te kan thlak zo nu chuan bu tu te alo hun chota bu tu alo hun meu chuan kan tu hal mol mol ani ber mai bu kan tu pa chuan mau hnu deuh chau thlo tur ama wangin kan chek chop nga la bu tu kan zo hnu chuan lo chek chop ti taka thlo le hran turom lovin a fai kor to mai fur puin min nan ma chuan lo thlo tur om arin om lova fur lo thlen ma chuan lo nga top chu kan ti thei om chun chu ani tareng mai chutia na em om ri mai lo awang chuan ro chung chang te po ngai to chuakin azong tura kal chu ka chak ta etet maya ro po kan hu chu angai ka be se tat bok chu ta ma ni ngota thil ti thei ani lo wangin ka thian te pathum te ne na soi ho po chu ka tum ta ani pathian ni in khom chu rem chang ala in thil soi ho pui tur ka nei thu te chu ka thian te pathum chu kan hrila eng thil poi mo nge om ti a min zo chuan in la hre thua yang ti chawin ka chang thung chuta ama a sen te nen kan lo in mu to na lungdo mun lampan chuan kan thian pali chuan kan kala chuta ama a sen te nen kan lo in mu to na lungdo mun lampan chuan kan thian pathum chuan kan kala amun kan thlen chuan ka soi du chu ka soi ran ta ani kan thian pathum hne na chuan helai mun kal ka ron na chan chu in rin lo deuh ani ka ring oi lo tu po inom nok mai theye ma se thil dik tak ani ti lo shem ha sa ula ka du ni ba ka he hi thuruk to pani wangin tu hne na ma soi dar athiang lova karin tok chu awanga soi tur ka ni ka ti te den hu chuan ka thil soi tum ngai chang reng chungin ka thian te chuan min en thapa ke chuan soi chun zomin ka soi tur hi ro phum ruk chung chang ani a kapu in aboral ma khan kan khu atanga tra lopia mi lupu grama khuan ro phum thanem tak awma chu ro phum chu a the tu ten an lo jong chiam to a ma se lo tling anom meu lo kan pian ma fe japan ral lo len chuma an ro ron ken chu mual khang lal khan lo lam bunin a chu saka chu ro chu mi lupu ka phum ani a lo jong to tu ten mu mal taka om na dik tak an hrian miao lo wanga lo champo an ni reng ani kapu chuan aphum tu jinga tel nge ama pu in engkim a hril veka kapu boral ma khan hero phum om na dik tak chu min hril chhong le ta ani ti in ka soya ka soi lai chuan sang te chuan ani chuan ro chu eng thil nge ni reng renga aron ti a ke chuan a hun lai khan aphum tu te khan eng tiang taka hlu nge an hre thiam chia lova kapu soi dan chuan japan ho ro boma om chu rang ka chakte lung hlu thanem tak le tang karwa kan ti thin te hi ani ome ti in kan sang te te a chuta ke bok chuan soi zom le in helai ro om na hi a hlat tham chu thu ran kham choi vel le mun rem lo tak tak ani awangin aul ai don hau lova ka soi om zia chu nun na thap tak meu mewa zon angai don ti na ani
alo zong ma satu te zinga pathum ngot main nun na an lo chan pha to le nga la heta tang ringot po chuan thil ol ai ani don lo ti chu in rin thiam mai ka ring ti in ka soita ani zira chuan ani le chulai hmun chu engtial ha nge ani a chumi hmun thleng turin engchen nge kalnga yang ti in min zot le a ke chuan om na tak hi helai khu atanga mar lam dewa ni in ro om na thleng tur chuan sarwal zor ramte tra lo ramte ba ka mi lupuk om na tang cheng chetak hmun thleng kal angai don ani chumi ro om na tak thleng tur chuan khua atanga nili kalvel ani ang ti in ka soi le ta ani ka thian te mel om dan atang chuan ka thil soi te chu oi deuh si oi ngam chia si lo mel an pu ti ka hre thiam maya chu ta tak chuan tlang zo ka soi nga ya ka hriat awangin ke bok chuan he ro phum hi kan hmu chua be sen ta lian tak kan in chan chu a kalna kong te le a ro om na ram chiang taka lan na le kha ka kol me ka he hian a mun min thlet nge ka be se ta tani he ro phum hi kan hmu chua ka ni chuan kan dam chunga nuam taka kan ko sak theina tur khop a hlu le tam ani dona ma se thil ol ai ani don lo wangin kal in huam lo in om ani chuan soi hre hau su ang cheu in du thlan na liau liau ni sela min mai za wangin eng thutluk na ma siam lo turin ka du chewani ka ti zui ngal zat bok ka thil soi te chu mani a ru fim takpu a lowin ngai tu fel nu a thutluk na siam chau turin ka cha hloma kan thutluk na theu te soi ho le hun ata na pathian ni chon hulam tho chu kan ruata kan ho zui ta hal mai bok ro chung chang bi hi kan chung te hril ri lo tha a ka hriat awangin ngoi ka chu tari a bu tu chu lai ani ba ka buaina talengin sen te in po ka chuang kai khat ta viau mai zan khat chu thian te len puya so min sen te na chuan kan lenga eng emo soin kan ti nuala sen te chuan apa dam lo thu alo soi ba ka bu tu po an la zo hlei the lo hi alo ni ka len kha deu wangin apa chu alo dam lo ti reng ka hrelowa sen te hne na chuan ipa dam lo chu awan zia lo ve o bu tu po in khai lak chuan a to rual lo nuai don ani chu ma se lungai lo la nak tuk lama ka ron puyang cheu ipa po dam thale thoi turin be seila eng em ati zui lo wang chu ka han ti a sen te nu chuan e puya pui kan ngai lo wang kan zo ve mayang nang ni po in boi ve tho om si a in huam na te alo mom rol rualin za te po za thak rum alom aron ti thuaya ka chan le ma chuan fam ki ma chuan pa ber a thelo ta ga chuan puya soi ang khan ke po ti tur poi mo ka nei chuang hlei nem watu tlangila kan zo the mayang aron ti a chu tiang bokin sang te apon tlan chebik lovin kan in thurual tlang ta ani sen te bu tu a pui kan tum thu kan soi ta ka chuan nuam ti cha lo ma se kan tum tlang ta thawa sen te nu po alom ngei mai thing pui te ina kan ti luam hnu chuan atu ka bu tu a sen te pui tur chuan thu kan ti tlu a ke ni po kan trin zui tang hal ani sen te in atanga kan ho hnu chuan kan len na te le sen te pa dam lo thu te bu tu atu ka kan thian hawa pui tha a kan hriat tu te chu ka chung te chu ka hrila ka pa chuan alo ni chu mole o ven kar te alo hla tham bok nen awan beng war lo thak vele va pui tak te u mi te tran pui thei tu ni hi a thlon ngai lo ania mal som na don na te po ani nga ye ti in kan thil tum te chu a poimo thu te chu a soi bok tumlo kang nge in atu ka chuan kan thian pali nen sen te hovin bu chu kan tu tlang ta a thian ho chau kan ni hloma wangin ti po a hro viau mai a tong du ber fam ki ma chuan sen te nen chuan min chai kwal vela in nei tura min du thu te le in nei huna a thu ber tur thu te soin a pot pe viau mai ma se tong tam viau ma se kan limpui phiana a changin a thil soi te awang chuan sen te chu za wangin a sen le ap thin nge chote kan fak zo hnu a kan bung le hnu reivak lowa chuan kan bu tu po kan zo te thuaya ni te al sang bok nen thlolai thing ro te chu sen te tan rit lovin kan put sak thewa bu tu kan zo ta ka chuan nil sang deuh ma se kan ho ta ani
khua kan lu nu chuan sente te in chu panin kan thing put te chu kan tung fela sente nu in kan tu zo vek thu le kan thing ro put sak awang te chuan alom hle a thingpui min lo thlit sak sok sok boka thingpui te kan in zo nu chuan in ti fai te ala ngai don awangin ke ni po kan ho ve tang hala ni aliama pathian ni chon hulama chuan kan tumlo kangin kan thian pali te chu a hmun ngai lung do a chuan kal khomin thutluk na kan siam dan chu kan soiliam liama kan zinga upa berzira chuan puya ithil rot te kha ti puitlin du viau mai la kan nu in naw akeng tamai si a ke jong kal thei chi zia jang kan i hmel lo hle mai katel ve thelo tur chu hreom ka ti viawania aron ti chuai rea chuta ke chuan e zira hreom ti du chu i fa lo piang tur tan i hun mang jok ro i ro hlu ber chu inu pui le i fa lo piang mai tur te hi an ni jok hei sang te le fam ki matenen kan pathumin kan kal thei don ani hmela kan hlotling ani ngat chuan tel ve thei lo ma la kan chan theu atangin chan i nei thawang engkima i bang bik hau lowang ma se kan kalta ani poin min lo tong trai pui ve reng don nia ba ka kan thil tum hi thuruk to bani wangin inu pui tak ngial po hril lo la hetiang thila chuan min hreru tu anom vai chuan melma tam tak anum nge yang sum awang chuan mihring te hian poisa kan nei lo du khopania ti in ariru hreom tak po chu kan hnema sang te le fam ki mapon thian pazira chu an lo hnem ve malmal boka thutluk na kan siam tang nu chuan kan ho tlang le ta ani chunzom le tur